le dam lo cana dam nak si boy sang bi na si ka du nun na le ka mai ngal na Giêsu khi sia le ti le tin an ti a thu an ngai mi boy kan him nak lung pi na si thi na kin a thu an ngai mi boy nan nak phun kipin an ti har sana khalan zam ria sia dum lo akia nga chun kan na ngam nang ma tho nung tla na chu. Amen. Boy pa tel lang nang huna chung mo siang pan lo mi long long kan si. Boy pa tel nang huna chung mi van chabi kan si mi ho tling kan si. Amen. Hallelujah. Sai ka ni thi kar khal la nim tu zing lam ni kêu ngồi mu ter tu na le dam lo chana thi na sungin luan na patu Pathian laga Pathian chung nung bi Giêsu. Amen. Khi sia le ti le tin an ti a thu an ngai mi boy kan him nak lung pi na si thi na kin a thu an ngai mi boy nan na phun kipin an ti har sana khalan zam ria sia dum lo akia nga chun kan na ngam nang ma tho nung tla na chu. Mi bu the thil a har sa ka si nang ma chung mi lian ka si này mi siang ka này lo này lo mi kha siang ka này lo Giêsu Christ siang tin kim này tu ka si ho khi sia le ti le tin an ti a thu an ngai mi boy kan him nak lung pi na si thi na kin a thu an ngai mi boy nan na phun kipin an ti har sana khalan zam ria sia dum lo akia nga chun kan na ngam nang ma tho nung tla na chu kan na ngam nang ma tho nung tla na chu. Lalpa ming fakin ang rose. Le tuna chuan Pathian thu ngai thlak na lam kan hmang tawng a voinia hian Evangelist Thusai lo le Evangelist Vanlan Piaka te an nia an pahnih tana tawngtai turin pi lal lu thangi Krista hmingin kan sawm e. Kan sermon tur te Pathian hmaah tanpuina lo dil ang. Hallelujah! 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 Lalpa, vawiinah kan zingah i lo tel avang hian kan lawm e. Kan thil tih zawng zawng te min hriatpui avang pawh hian lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, i mite hi second khat pawh min thlahthlam ngai lo va, vawinia he khawmpui ropui tak mai min buatsaih sak avang hian lawmthu kan sawi a ni. Lalpa, kan Pathian, vawinia hian i ropui kan ti a, i hming kan fak che a hmasa berin lawmthu kan sawi leh e. I mi enkawlna zawng zawng avang pawh hian Lalpa, lawmthu kan hrilh a che. Kan chungai that em avang pawh hian lawmthu kan sawi leh e. Lalpa, vawinia hian aw, thil tha ti tur atana siam kan ni a. Lalpa, kan Pathian, vawiinah pawh i chhiahhlawh te kal thlanga i thu kan ngaihthlak tur te. Lalpa, kan Pathian ti chuan thil tha tih ning suh ang u. Galatia bungruk chang kuai lo sawi angin kan inthlah dah lo zawngin a hun te a kan seng dawn si a, i lo ti ang khan. Vawinia Lalpa i mi rawn kal khawm te hi thil tha ti tur atana i tlan te kan nih avang hian lawmthu kan sawi a ni. Lalpa, kan Pathian vawinia i chhiahhlawh te pahnih kal tlanga i thu i puan chhuah tur chu rawn kal khawm mipui zawng zawng te tana thlarau leh rilru leh taksa damna famkim a lo chan a, kan kal lam ai kan haw lam te chu Lalpa hlawkna ropui tak kan chan theuh theihna tura I chhiahhlawh te lei leh ka chu nangin rawn hawn sak la, nangman rawn ti nun sak leh tur che in kan sermon ngaihthlak tur te leh a sawi tu te nen Isua hmingin lawmthu sawi chungin i kut phah hnuah kan rawn hlan e. Amen. Kan speaker pakhatna kan sawm anga Evangeline Hrinsailoa Krista hmingin kan sawm nghal e. Pathian mi thianghlim, Pathianin a hruaikhawm fate in za chungah Pathianin malsawmna a tharin thlen tir rawh se. Vawiin ni hi in dam ni lo ni rawh se. In hlim ni, in lawm ni ni turin Isua hmingin mal ka sawm a che u. Ka lawm e. Zan lam hi minute 20 an nei a, chhunah chuan darkar chanve kan nei a, marawh chu Lalpan min pawl dan ang angin kan ti tlang ang a. Thenkhat te chu dar 11 leh a chanve hma a thu tawh te pawh kan awm a, kan mawng hi kham tawhin ka ring a. Pathian ropui nan kan ding anga kan vaiin Bible ka chhiar anga min rawn zawm lawk dawn a ni. Kan zai lo ding ang le. Bible kan chhiar ang min rawn zawm ruk le. Thawnkhat Petera bung thum chang kua. Sual sualin thungrul suh la. Hauna hauna in thungrul hek suh la. Malsawm hlauh zawk rawh u. He mi avangin koh in ni si. Malsawmna chang tur hian. A thu a chhiartu leh hretute zawng zawng hnenah Lalpan chakna thar min siam sakin mal min sawm sak rawh se. Ka lawm e, i thu ang u le. Thil tha tih i ning suh ang u tih thupui hmangin inpawl ho kan tum anga keimah nuna thil lang hetah a bul lam deuh hlek atangin e ti dawn ta ila. Pathianin mi thianghlim tak ama ram tana mi hman tlak a pawl theih, duh tawka a tirah a chhawr theih mihring a siam a. Lalpa mi thianghlim chu bawhchhetupa in bawhchhiat ni atangin ama zia min nei tir a, a hri tha lo tak min vei tir a. Min hmangaih bertu Pathian hmelma anga en a. Amah hawisantu min nih tir a. Malsawmna tinreng min vur pawh lawm a hnekin amah hlat nana hmang turin hmelma pa chuan sal angin kum engzat a tam Kum tam tak min khar khip tawh a. Chu mi khar khipna hmanga amah a kan do dal a, a huat zawnga kan che reng chung pawha awm mai mai thei lo va, mi bo zawnga a fapa min petu hi kan Pathian a ni. A hming fakin awm rawh se. Amah a kan dam loh rem ti miah lo tu hi kan Pathian a ni. A chhandamna kan chan loh rem ti lo tu hi kan Pathian a ni. Chu chuan engkim min tihsak a. He tunah pawh kan mizia leh engkim kan en chuan chhandam fa ang lo mah ila, min pek Isua Krista tho leh nunah chuan a mi thianghlimah min puang a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chu a mi thianghlimte tih turin Lalpan kan hmaah thil tam tak min pe a. Chu chu kan mizia, keimahni ngaihtuahna leh kan nitin che vel leh kan khawsak zia kan en chuan thil tha tih hi har tak a ni. Amaherawh chu ti hian ngaihtuahna seng lawk teh ang. Hmelma pa Satan avangin thil tha ti thei miah lovin a sual chauh ti thei a kan inngaih ngam ang chiah hian amah hneha tho lehtu Isua Krista avangin Pathian ka ti lawm thei a ni tih hi vawinia Thlarau Thianghlimin kan nunah chi min tuh rawh se. Tuna i awm dan leh tuna i tawngkam leh i chezia leh amah i fak hian Pathian i ti lawm pha a ni. Hallelujah! Amah ti lawmtu ni turin Lalpan hian min chhandam tlat a ni. Chu chu mihring hian a tlin dawn lo tih Pathianin chiang taka a hriat avangin engkim Ama hmaah thil tha tinreng ama lawm zawng kan tih theihna turin, tlin kan tih theihna turin Lalpan Thlarau Thianghlim min pe a. Chu mi zarah chuan tlin loh a awm lo, Isua Krista zarah ka tlin a ni tih hi kan ngaihtuahna thar ni rawh se. Thil tha tih i ning suh ang u tih hi. A eng hi nge Pathian hma a eng thil tha hi nge kan ti ang tih hi kan ngaihtuah tlang ang a. A pakhatna tan chuan Pathian hminga malsawmna inpek tuna kan Bible chhiar chiah hi. Jakoba lehkha thawnah khan bungli chang 17 ah Thil tha tih tur hria a ti si lo chu a tan sual a ni. Lalpan ringtute pakhat leh pakhat malsawmna inpe tawn a, inchhem al tawn a, chakna inpe tawn a, inṭawiawm turin min siam a. Khatia Pathian hminga mal kan insawm den den hi a lemah i ngai lo teh ang u. Lalpa hminga malsawmna kan inpek hi keimahni ah ni lovin keimahni a awm Pathian ina engkim ti thei hminga malsawmna kan inpek hi engkim ti thei a zarah a thleng tak tak dawn a ni. Hallelujah! Chuvang chuan a takin kan ti nghal ang, kan bula mite pakhat theuh tal, Lalpa hmingin malsawmna pen chi mai i buk lawk teh ang. I bula malsawm i pek ang chiah kha i hnenah pawh thleng sela i pek hnenah pawh thleng rawh se. Tukinah pawh zirnaah ka sawi tawh a. Kan tawngkam tha lo takina mi a ti thinrim thei ang bawk hian Krista avanga tawngkam mawi tak hian mi ngui tak pawh kha chakna thar a pen a ti hlim thei a ni. Tekin nan tihian an sawi lawk teh ang. Thlalera Israel fate an kal laiin Kanaan ram enthla turin an kal a. Mi 12 an lo haw a, sawm erawh chuan an kalna tur ram chu a tha. Mahse a chhunga awmte an hlauhawm a ni tiin a hlauhawm zawng hlir kal kan tlin tak tak lovang, Kanaan ram chu luah kan tlin lovang tih zawnga a dawi zep leh a zawm thaw zawnga an rawn sawi kha an sawi kha dawt a ni miah lo, mahse Lalpa an chhuang lo va ni. Kan hneh lovang, keini tan chuan an chak deuh em ai an ti. Chu chuan Lalpa a ti lung ngai a. Israel fa thlalera kal rinna a ti chhia a, Kanaan ram beisei taka kal chung si hian Aikawpta let duhna rilru a pe tlat mai. Tawngkam a pawimawh zia chu. Mahsela, khatia Israel fate an rilru an rilru ngaihtuahna leh engkim mai Aikawpta lam hawi a awm thap tawh hnuin Joshua leh Kaliba an ding a, Ngawi teh u, unau teh u, heti chu ni lo ve. Kan ram en chu a tha, a chhung awmte pawh an chak, mahse chungah chuan i beidawng mai lo teng u a. Lalpa lakah hel lo phawt ila, kan chungah Lalpa a lawm phawt chuan chu ramah chuan min hruai thleng ang. Hallelujah! Chu ramah chuan min hruai thleng ang, a ram thlenah chauh an tawp lo. Chung mi hlauhawm pui pui leh mi chak pui pui te hnenah hnehna min pe anga kan hmelma te chu kan chawah Lalpan a siam dawn a ni. Chu mi tawng ri an hriat ve leh Israel thenkhat chutia i rilru ngaihtuahna Aikawpta lam hawi tawh te zawng zawng thin kha ti rim a, lunga den hlum te kha an rawt a, an han den dawn ve leh. Lalpa lakah i hel lo phawt ila, chu ramah chuan Lalpan min hruai nga Lalpan kan hmelma chu kan chaw min siam sak ang. Lo ti tu te hnenah Lalpa lawmna a rawn thleng a, chu veleh van atangin eng mak tak an hnenah a rawn tla a, tumah che thei lovin a siam. Pathian hminga kan tawng hi a takin a thleng a ni. A awih lo te zawng zawng leh chunga ngaihtuahna tha lo lo vei leh engkim chutianga Aikawpta lam hawi zawng zawng kha Lalpan a ti hlum vek. Amah rinna nei a, mite amah chakna thar an neih theihna tura tawngkam lo seng a, midangte hnena chakna thar lo petu pahnih kha Lalpan Kanaan ramah a hruai lut a ni. Rinna pawh vawiin nia vanram hi hla hle angin lang mah sela, kan thih hnu chauh a thlen thlen tur angin awm thin mah sela, he kan dam chhung la la hian vanram nawmna erawh chu kan chen thei a ni. Hallelujah! Vanram nawmna hi hla takah a awm lo. Nangmah awm keimah Isua awm kha kan hman ngamna piangah vanram nawmna kha chu kan chen zel dawn a ni. Tih hi Isua hmingin ka sawi duh a ni. Pakhat leh pakhat inmalsawm tawn den den hi in insu ang u. Hei hi kan tih tura thil tha Lalpan min pek a ni. Tih kha pakhatna ni mai rawh se. Tin, a pahnihnaah chuan Pathian faka Pathian hma thil tha ti a kan zinga khup zawi leh ban uai thla te hnenah chakna thar pe turin Lalpan min ko a ni. Hallelujah! Chu chu ti turin taksa chak em em pawh a ngai lo, fin em em pawh a ngai lo, thiam pawh kha a tul chuang lo va. Min tih lawm dan ang chiah Pathian hma a kan lawmna kan ti lang hi Pathian a lawm a ni. Chronicle pahnihna bung 20 chang 23 chang 24 thu hi en lawk ang. Hei hi BC 147 bawr vel a ni ang. Lal Jehoshaphat-a lal tawp dawn lam a ni a. Lal thutthleng a nuam taka a thu lai chu thuphurtu an lo haw a, palai lo haw chuan Lal hnenah, Enteh, Lalber, tunah hian kan ram hi min rawn run a, ram thumin, a ti. Ram thumin tunah hian min rawn run a, Amona thlah te, Moaba thlah te, Edoma thlah tein min run mek a, tunah hian tuipui thi an rawn pel tawh a ni. Engtin kan tih tak ang? An tam ropui sia, an sipai te kha an chak sia, a ti. Mahsela, chumi thawm ri tha lo hlauhawm tak mai Lal Jehoshaphat-a'n a hriat ve leh beidawng a kun tlawk tlawk lo chuan Lalpa hma a thingthi a, Lalpa lakah a tawngtai a. Lalpa, i tel lo chuan i fate hian engmah kan tih theih lo hi. Heng hmelma ram thum te hi engtin nge kan do tak ang a ti. Lalpa a han rawn chu Lalpa a lo lawm lutuk a Jehoshaphat-a hnenah, Nang ni khawih tur a ni lo. Asafa thlah te, Levia thlah te. Inkhawmpui inneih huna zai hruai thintu khan an uniform kha an ha theuh ang a, hma an chhuak ang a, an hnungah sipai te chu ral thuam nen in ready thapin an awm ang. Tah chuan Lalpa kei Pathian ngei chu min fak ang a, fakna hla an rawn sang a ti. Bung 20 chang, aw chang 20 naah khan bung 20 chang 20 naah chu chu sawi a, hnih hnih naah chuan Pathian an han fak a, an han zai a, Lalpa Pathian chu kan tan a tha a ni, a hmangaihna chu chatuanin a awm dawn si a, kha chiah mai kha an han cham a, Pathian an fak a, Pathian a lawm a. Enchhin teh, fak tura rawn tirtu chu Pathian a ni. A tirhfa Juda ten Lalpa an fak a, an fak Pathian a lawm a, Juda ho hnenah hna thawk lovin anmahni rawn beih tum tlat tu ram thum te hnenah Lalpan hna thawk a. Chuan Amona thlah leh Moaba thlah kha an tang dun a, Edoma thlah kha an bei vak mai a ni. An han bei a, pakhat mah hmaih loin that fai vek, an che fai vek a nih chu. Mizo tawnga tha ka tih inkawkalh deuh si rem deuh chu thil bal te a balh vek chu a bal fai vek tih hi ngaihtuah chiang chhin teh u. Bal vek kha a balh vek tawh chuan a bal fai vek, a bal zawngin an fai leh vek a nih chu. An faiin an that vek a, an thah hnu pawn Pathian hi a la duh tawk lo. Pathianin aw ngaw rawh tunah chuan Edom bei tura Moab leh Amona thlah tang dun te kha an inkarah hem tha lo tak mai Pathianin a ti tla inngeih miah lo turin hetia in en pawn ner sawk sawk Lalpan an rilru hi tih danglam sak a chuan an inhaw ta tlat mai a, tang dun a ni min lawka inkaihkua Edom bei vak vak tute kha anmahni leh anmahni a inbei ta chiang mai a, pakhat mah hmaih lovin a inthat leh a ti a ni. Hei hi chu inhuat thil ti ni lo, lungrual thih deuh a ngai. A chhan chu indona tak tak, inhaw tak tak an nih chuan pakhatin a sah hlum vaih chuan sah hlum tuk a dam reng dawn a ni. Mahse a rual tawp a thih a nih chuan i hman em tia hman e tia ready tak invih chawt kha a ni. An inthat fai ta vek. Lalpa an han fak a, anni chuan Pathian an fak mai a, an fak Pathianin an hlauh zawng zawng a hnehsak. Tih tak zeta Lalpa faktute hnenah Lalpan hnehna a chantir thin a ni. Hallelujah! Chutia Pathian faka zai zaitute chu an han Pathian fak zo chu hmelma te an han hmu chu a lum hian an lum pheng phung mai a. Ral lak eh thil zawng zawng thil tha chaw buh leh bal leh hriam hrei leh ran engkim mai hi ni thum mah pawh an phur seng lo va ni. A turu lutuk. Chuvang chuan Pathian fak hi i inthlah dah lovang u. Ringtu ten kan awm hmunah hnehna kan chan theihna hmanrua a ni. Chu chu ti turin Lalpan min duh a. A pahnih lehnaah chuan tirhkohte thil tih bung 16 chang 25 hnih ruk a. Paula leh Sila chu chanchin tha avangin an man a, tan inah, Philippi tan inah an dah tlat mai a, mahse an lungngai lo, zan reh lai takin Pathian an fak a, an tawngtai a. Chutian Pathian fakna ri chu mi tang tam takin an ngaithla a. Mihring ngaiah chuan zan reh tak ni mahsela Lalpa lakah zan reh tak tak a awm lo, a reh ve ngai lo. Min tanpui turin a tan reh a awm thei lo. Chutia Pathian an fak a, an fakna ria Lalpa a lawm a, a rawn che chu lir a nghing ta vak mai a, helai lir nghing hi belhchian dawl a ni. Pathian a che a ni tih belhchian a dawl a ni. He tia khawvel dana lir nghing pangngai mai mai ni se chuan a chhung awm leh a vengtu chu pawhin an thi vek ang. Zel lungphum nen lama nghing luih luih mai a, en la, an kut a kut kawl an bun te pawh kha phelh thamin a nghing a nia, mahse. A mihring erawh chuan na miah lo. Hallelujah! Hei hi thil mak a tling. An kuta kawlbun pawh kha tla tawp mai, an ke a ke kawlbun pawh kha tla tawp. Kawngkhar zawng zawng sawi dar vek a, a chhunga chengte erawh chu hum himin an awm tlat a ni. Pathian kan fak leh kan chawimawina hmunah chawimawi tlak Pathian hian fak tlak nakinah pawh chawimawi belh tlakin a nihna a ti lang thin. Keimah tawn ngei mai pakhat kan sawi leng e. Vawikhat chu Saikhua ah Believer Kohhranah crusade kan nei a. Kan han zai a, Pathian kan han fak a. Thlarau Thianghlimin min pawl a, kan nuam tlang hle a. Tah chuan tawng hriat loh thiam hi kan awm miah lo mai a. Chuti chung chuan tia kan han zai kan han zai hi Thlarau Thianghlimin mite kohkhawm nan a hmang ka ti mai a. Saikhua rawn luh tirh atanga hla lutuk lo kawng chakah pathau deuh mai Sisi Kohhran, Isua Krista Kohhran a ni amah hi. Chu chuan khatia kan zai ri kha tawng hriat loh ri emaw ti tlat mai. He pa hi kan khua an ruai ziah sia chutiang tawng hriat loh a thiam lai ka hriat si loh engti zia nge zanin chuti kan Pathian fak dan en thla turin rawn chho. A rawn chho kha kan thutna remtu Asa nen a lo hmu. An khua paza awm pakhat kha ni ve bawk sia pawn a ding atan a hmai zah deuh nen a rawn hruai nal nal rawn kai lut a hmasa ber a thut tir. Inkhawm duh miah a lo kha zai en turin a lo kal a, amah ber kha a tuitu ah a rawn chak. Tuman tawng hriat lo kan thiam lo, mahse Pathian hi a them thiam a ni. Amah fak leh chawimawitute hnenah chuan kan ngaihtuah phak bakin hna thawk thin a ni. Chuvang chuan Pathian fakna kawngah hian inthlah dah hauh lo ang u tih kha kan sawi duh bawk a ni. Tin, kan thupui pahnihna titiang, kan thupui pathumna zawkah tawngtaia Lalpa laka thil tha tih hi i inthlah dah lo vang u. Genesis bung 24 chang 12 ah Abrahama chhiahhlawhte zinga hotu ber Eliazara chu a pu Abrahaman a fapa Isaka nupui zawng turin tir chhuak a.